Chibei leh vek awle. Thanthu lama kan luh hma hin he channel hi i ngainat zawng a nih chuan min lo subscribe ve dawn nia. Chuan thanthu hi zan tin kan rawn dah chhuak ziah tum bawk ang a. A then phei chu zirtirna nei tha em em te a rawn ni dawn a ni. Hmanlai hian Nufa ri thei em em chhungkua hi an awm a, a fanu hming chu Emily a ni. A nu hming ve thung erawh chu Helen a ni a, anni chhungkua chu an ri thei em em piah mai bakah inti tak te hi an nei ve a, a fanu chu Paul Paul sarih vel a nih hian a nu chuan a fanu tanin hna chu a thawk ve a. Chuan a fanu school kal theih nan chuan chu hna chu thawk a ni bawk a ni. Tum khat chu Emily school a kal hian school ah chuan mipa hmeltha em em leh hausa em em chu a va hmu fuh a. A hming chu Nicholas a ni bawk a chuan kalkawng an kal lai hian an intauh thut a an thil vel chu an thlauh baw tuar a chuta tanga inhria inhria pawh chu an nia. Emily chuan ka tihpalh lutuk aw i na em tih te khan a lo zawt vel a. Nicholas chuan, Na lo e, ka tha vek e, nang zawk, a ti a. Emily chuan, Kei pawh ka tha vek e, a ti a. Chuan Nicholas chuan, Thian kan ni dun dawn mi niang tih chuan a lo sawm a. Emily pawh chuan rem a lo ti a. An hming te chu inzawtin Emily chuan Emily a nih thu a hrilh a. Nicholas pawh chuan Nicholas a nih thu chu a lo hrilh ve bawk a. Kar khat vel lai thian anga no in en hnu chuan Nicholas chuan Emily hnenah chuan a duh thu chu a rawn sawi ta thut mai a, Emily pawh chuan a hma tanga a lo rikruk ve tek tek tawh chu ni vang chuan rem a lo tia, an pahnih chuan an induh ta a. Kar khat vel an induh hnu hian Emily chu Nicholas te inah a leng a, Nicholas nen chuan an awm dun a, chuan Emily te inah kal tur an ni leh ta a, mahse Emily chu an rethei em avang leh an inchhiat em vang chuan a zak em em a, mahse an kal ngei a ngaih vang chuan. A rilru chuan a pawi lo e tih dan tur ka hria alawm a tia chuan an pahnihin Emily te in lam pan chuan an kal ta a. Emily te in an thleng hian Nicholas chuan hei hi maw in in a tia Emily chuan ni lo e hei te chu ka unau nu te in a nia tih chuan a lo hrilh a chuan inchhunga an va luh chuan. A nu chuan lo hmu vatin a nu chuan Emily chu pawt hrangin khi khi bialpa mi tih chuan a lo ti a, Emily chuan aw a nih khi tih pah chuan a kalsawn a kalsawn daih a. Nicholas in a lo hmuh chuan Emily hnenah Emily khi khi i nu mi tia a lo zawh chuan Emily chuan. A teuh lo lutuk khitiang khi ka nu emaw i ti mi? Khi khi ka u te ina an chhiar lo nih khi ka u te an awm lo a tih chuan a lo chhang ta daih mai a. Chu thil Emily nuin a hriat chuan a rilru na em em a, mahse a fanu tan tiin chhiahhlawh ang atang der chu a rilru chuan rem a tia. Thingpui te in duh em tih chuan a lo zawt der vel ta a. Chuan thla thla li. Thla li vel lai a liam hnu hian Emily leh Nicholas chu inneih an duh tawh em avangin inneih nan party ropui tak chu an huaihawt dawn a. A tuk tuk leh maia innei tur an nih avangin an phur ru ve hle a ni. A tuk tuk leh a lo thleng chuan an innei tur chu an han insiam ta sawk sawk a, inneihna chu an hmang tan ta a, mahse Emily chuan a nu chu a lo sawm ve duh miah lo a, a chhan chu a zahpui em vang a ni. A nu in an in bul vel atanga sawi an thusawi thawm a hriat chuan a ngaithla a, an sawi a hriat chu. Emily leh Nicholas an inneih tur thu chu a lo nia. Emily nu chuan amah a sawm ve lo a ni tih hriat chuan a rilru a na em em a, chuvangin kal loh pawh chu a tum leh ta tho a, chhan chu a fanuin a sawm miau loh vang chuan a ni. Thla hnih thla thum vel lai an inneih hnu chuan Emily chuan a nu chu a ngai ta em em a, an in lam pan chuan a va kal a, Emily Emily te in a nu awmna chu an a va thleng chuan Emily chuan a nu chu a lo hmu ta reng reng lo mai a, a nu a au a au pawn Chhangtu chu a nei tawh lo a, a beidawng em avang chuan an in bula mite hnenah chuan a zawt a, an in bula mite chuan, Aw, heta awm nu kha maw? Vanduai thlak takin kan hnung thla lawk mai khan a chawchhum lai khan a tlu thut a, a boral zui nghal asin, a ti a. Chu thil Emily-in a hriat chuan A rilru chu a na ta em em a, amah pawh chu inchhirna chuan a khat tan ta a, chuan ngui tak leh mittui tla pur chuan a pasal te in lam pan chuan a haw a, a pasal bula thleng hian a pasal Nicholas hnenah chuan thil thleng leh awmzia zawng zawng te chu a hrilh ta vek a, Nicholas chuan lo hrethiamin a nupui pawh chu lo a lo hnem ve a. Ngati nge khati lai khan i zahpui duh a, mahse a pawi miah lo nia. Tlem tlem chuan a pawi ve thawkhat tho nain, mahse mahni nu leh pa te zahpui hi chu thil tha a ni lo asin tih chuan a lo chhang a. Chuan an nupa chuan hlim takin nun hmang tur chuan an awm ta a. Awle kha thanthu ka rawn sawi tang khan zirchhuah tam tak kan nei ang a. Mahni nu leh pa te a nih loh pawn, pi leh pu te a nih loh pawn chhungkhat hnai vai hrim hrim hi zahpui tur a nih loh zia kan hriat a ngai a ni. I've been dancing by myself tonight.